Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule COVID-19 en san ngai sakna phone call mai an bai thlamuan na COVID-19 wanga home quarantine mek tele positive wanga khung khran rikai te en call na muna en call mek te hi keini nungdama an then le rual tha te hian kan ngai sakan ngai tak zet ni in ka hria chulam hoi chuan thiamang tok in Thailand han tum don te ang he ripui hi kan tor dana in chen lo hlom hle in alanga then khatin sumfa ya nuai tel te mewan sen la in then khat chuan cheng sang ni po an seng tling mang lova mitam taken an thi pui rui la in then khat te chuan an paldam mai ni in alang bok kan sum din huna in chen lova kan risel na po in chen hek lo kan hlo dan le ngai dan po in chen lo hlum hle o me heng te kan ni awang hian hlo hlei thei lo din huna dingin ado dan tur le ma chon dan tur chi rang kan ruwa man ta thluah mai ani hi mani khwa le feng threwa boi pui turin task force kan na ya chung te chuan virus dar zau zel tur ven le chom dol ngai te chom dol na chu tlom ngai chu tak mewin an thokani kan hriat phak bak na poimo dang po an thok nual bokin arin om doctor le nurse ten dam le dam lo zon na an thok boka chu mai baka dam lo te en kolin din mun ral mong lo zet kara ni tinan man hlel em vekani kan ram chu nga nge ripui dawa kan mi thiam te le tlom ngai pol te an phi boi vut la ya mani na ringot lo boi pui le hrirem hun ngak ni om farhana lo thut ngoi hi chu thil za thlak takani ti I hria ang u chu aya za thlak jok chu ala om le a ripui le akai noi den chena hlok jok a sum don tum hi ani heng te phei hi chu ban san wang chi ani ang thlaphang taka kan then om te le kan member pui te an om lai hian kan ti ve thei tur I zong ang u ripui hian taksa ba ka rel ru po ati chi ai thaya ati boi thei thil chi ni taksa le rel ru te zinga hian taksa zok hian ngai poimo a hlo deuh bik ni in alanga rel ru lam chu kan ngai tha deuh ni in a hriat thei bok rel ru lam boi pui tu kan nei tak lo wang hian akim tok lo ni in ka hredewa chu kan soi tum ber po ani chu ril rulam boi pui tur chuan ril rulam nurse kan be sei kher don lova nang le kei an thian le an tho pui te an ho tu emo an member pui te hi kan thatok viau don ani kan hnung deuh khan home quarantine kan ti ve a ro kholna wangin ni som pakhat chung te meu min han up beta chumi chung chuan ngai tu ana kal thui man hle virus chu ka kai ring lo hle ma ila kai ve pal thei din hmuna ding ka ni miaw wangin home quarantine kan ni a chu ni na chuan min test ni tur chu ngak hlel le hu phur formin min thlir tir fo ani kai pal mayangem kai lo hlawangem ti in ka in zot ni tina ka kai ani chuan ka chung le kwate an him lo nge in arin om boka mani in chunga ngai po kanin thlahung lek mai ani vandoi thlak takin kan test ni tur chu an son hla zel box a kan contact pui te chu negative result ne an chuak sup to a first contact ve tho in report ve du lo ho te thi kril rubok nen thinarim hlur to mai ani ka han thlir le ta home quarantine kan ni tu ka tang khan tual chung en san kan ni berin ka hria a mi zong te tlo thiang lo chua phal lo bo kan han ni a ni tina na min tho pui tu te po in min hlau ngal em a hoi po an ron hoi thadu to lovani ka smartphone po in call tu anai ngai to lova en nom le ngai thlak nom awang le bok ril rulak pen tumin in do thu thang te ka han ngai thla thin tak na in ril ru akwai peng zo chuang lova tharang thon thu ngai thlak po a hlawam zo to lo sarmon lam han ngai thlangot donila aza thlak laklo to box a hlo tur fe kalte kan thlir liang vo reng mai ani in lam na tur kalo ma ko sui te po chu tho tu ya har hle a
ka han tho lui ngel po in ngai tu na ka kaya ngem ti in ka in zot lut mai ani khotlang en san ni kan hlo wangin zu kan zuar lo ve ram kha ni a tuna covid wang hian mi hlo om le tri bai om ni in tu ma kan lam reng ron hoi an om ngai to lovani min en san chu ani ta reng mai kho har ina ka zai pui thin te le biak in lama ka in khom pui thin te po an re vunga ka thian tha te zong nen lam hian min thei hil ta ni ber hian ka ria nu le pa an om hnai bok si lova min nei thei don chuang lo ma se ke em khat vel tala na ya om thei se a zia deuh tur tuna kan in om dan hi chu man lai rom lel ram chunga phar da khom na puk nen khan thu mun reng ni in ka ria cholna chuni ve bok ma se cholna nuam lo tak chuan chiang ngei mai ni tina kanun phung pa ngai lo tak anga ka han om thar ta ka chuan ka eng mote chu aron na tana mani in ring hlel ru in symptom lan chua dan te chu ka han en nona na chok na ka mom le ngot thin home quarantine mai po ni ma ila rikai ve pal thei din huna ding ka ni tlata wangin ka in uluk hle a positive te en kol dan ang zong hi chu ka tikim vekin ka ria ka kai ve pal ani po in min test huna ka negative thei nge ina turin thei top ka chu ani ber mai taksa risel takni in mani in ring tok takni ma ila a phena thil hlo thon ruk na om tlatani ni to na hun rei lo te chung anga ka lo ngai thin chu manin han ton meu chuan kan chiar mai ani ko ran roi tu pakhat talin emo branch oi me roi tu pakhat talin min ron phone call zeu se kadam le dam lo te min han zot lum lam vel mai po ni se an beram te hi kan dam song inarin om hle ka thian te taknial po an phone kha a che zo ta vek nge moni an ngoi vung vek ringota mi zong te hian khovela hian kan om ve di po hi an hreto lo em ni don ni hi mai tur hian min ngai chang thua pa ni ber mai kan che vela mi te la hian min en reka min muram huai ni ber hian ka ria ka thin rim deuh chuan negative result ka nei huna chuan negative result nei ve lo ho chu ka kombik mi alawang ti in ka in ro sadur ringot mai ani mi te tor lo ang tuar ang hrimin ka han phun chiar ta deuh du ani hi ole kaini chung kwa first contact wanga home quarantine mai po in hriom kan ti a vui hmui kan putta ka chuan hrikai dik tak te phei chu an lo wa khongai thlak omna sadon em ti chu ngai tu na aron lut nga la ka mel hriat te chung kwa chu ril ruwa an ron lang hal thuaya hrikai te en kol na hmuna an om ve ti chu hria in phone call nge ya biak ka du ta a in tharung ril ru takin ka han phone a rin lo takin min lo chang hal wata ka phone awang chuan hnuk ul trevin lom thu asoya an mani wanga home quarantine ni ve ta te laka a in tharun thu te le an din hun chi rang te min hril mol mola mitam takten tuar dam thei ma se mitam takten na suat tu ripui vei kha ani tata an thap hang ril ru hle ani ti a hriat thei ka phone call awanga an lom em awang hian hemi nu hian voi hi ngot ka call le nge ani ngai tu ana chung rila thilo om ta chu hei hi ani corona rikai te hi thlamuan an ngai ti hi ani van duai anin ti a an ma ani awanga rikai ve te le quarantine ngai te laga anin tharung em a an soi thiam phak bakin an chung ril nu na chi ai thina lo ni an hlau thonga zan an mutui hek lo chantu an nga ya ti thei an nei si lo an kho a har em a nei thei an ni si lo dam lo an ni a engkim an ti thei bok si chi ai lo tur kan ti a kan thlir danin azir si lo an pui te omna dam lo en kol na mun an han thlenga rikai en kol ma sakten an lo hlau bok si a za thlak lo ti in kan hnema ma se kan diriam zui tlat bok si an ril ru hi arung vong ani ber mai hlauna le thlaphan na te po an ban phak maya oma chantu an ngai tak zetani ka intes nia ka thil mu po kha run thlak du ngai mai kumtina thleng chu ani ho lawanga ma se mit nge in ka mutlatani
khamini khan phur lo zetin medical team te chu kan ngak thupa an ron thlen nuwa chuan kan in line ngal sup supa ming an ron lamta a test masak ber tur chu a hnung bera alo oma pavalai kum somthum panga borvel ni in ka ring a in test zo chu doctor chuan a ron khal pheya kha kong lo kian ro u a ron ti a kong kan han kian mai chu kian takhi kan ni beram rual zinga sakai bak nei zuang lut te po kan angrum rum mai alom le atlanin kan tlan siat sana ni chu an zia lo ngai mai ke ni ho po kha positive ve thei tho kan ni lain kha ti em kan han tlan siat san mai kha chu zia lo takani nula nam kan ni nu a krista pasal thala ni chun zom zel ho te ti atan chuan a moi lo hle ani amala chu a hoi chuak ngam to lova a ke zung pui chau enin malama pan zela a umna tur hun po hrelovina hoi vela a vai ruai hi ani bere tuma la chuan ran pui ngam kan om lova kan clear thup ringat mai ani a chung ten an ron kal pui box si lova a riang ngei mai a fel na le thatna ngai nat om na le du om na te chu ama a om coronavirus chuan ten om le hlo oma a chan tira atuar tu chu ral pui phiarin dora le mokan ti zo kani thamuan tu awama mo te reng em ati dan tu hria kanom mielem le pathian mangai hring faleng te kan in ti don nge rul thla te kan in ti jok don hedin hundu om lo zet hi kan zawaya chunga hian a thleng ve thei vek sia coronavirus hi du reng wanga kai kan om lova hedin hun anga hian kan ding lawang ti po soi thei ani heklo kan mai tuamna mas la hi phui mel viawin langma se virus tan chuan len khang la ka fang mir ang chawani mel sia thlamuan pui viau chi poni lo hand sanitizer la chu duplicate tam an ti a original po nei ma ila kan man thei ngil fo box si ngai han ti that chi poni chi alo bok kan vaccine la hian min veng chi alawem ni don ni kan kai zel tho chu ni si a nge ni tornat lutuk lo na vaccine zok ni ang heng te kan ni tak nuaya wang hian kan zawai hian kan la changkim vek mai thei zo kani phai vai driver te le kan mel ma te atanga kai lovin kan thian te le kan then om te emo kan customer te ne na kan in dor ton na ale kan mel hriat atang te in kan kai ta zok sia kan in hlo om chok don ti na po alo ni reng mai thei zo kani thlani khat chung mai ni lo ni zatam tak po herliamin kumle thar po chuang kai le thin ma ila min kian san hun tur kan thra si lova ole to bera chuan he ripui kan hlo wang hian film khurin tom im gel ma ila kan kai ni tur ron thlen huna chuan kan kai don tho ni in alanga a chan po ni tin mamo dapin kan chu a tul thin wanga ni nat na rik hi kan kai ve parani po in do zo ngai tura kan taksa kan ti chaka poimo hle ani an ti a hei ba ka hian ril ru huai sen na tumru na pau khau na het tak kan nei poimo viau bok o me van doi bik nia in hriat na te hno la kan van nei na ni tam tak te kha kan chiar thin jok turani mi te po in an kaya kan kai ve ani mai ti te mi tam tak te po in an tuar chuaka kan tuar chuak ve thei ngei turani ti te hetiang ang ril ru om khau hi kan put tlatanga yani chuti chuan i ril ru alo hlimanga i taksa po alo dam thuayang hei hi ani doctor Shakiman ril ru hrisel alo ti thin chu ril ru in dam lawa in ti tlat chuan taksa po adam thei ngai lova hun thim tak noya om ni ma ila a eng zonga thil thlir thiam mi kan ni apoimo viau o me doctor Shakiman ril ru hrisel ati thin chu mitam zok te hian kan hmang thiam lo fawa tunlai hripui laka ngat phei hi chuan kan mamo tak zetani ama ero chu lungai la ya ma ni ril ru ti hlim tum hi chu a har hle a fiam thuni zathlak mangin han in tinui viau thin ma ila chung ril lam ero chu anui ve tak tak thin lo hei wang tak hian rikai ve lo nungdama omte hi kan chet chu angai ta ani kan phone contact lisa an number kan nei chuan phone ngal wat thini la kan ngai sak zia chu atakin kan tilang thin turani ko hran lam hruai tu te le section YMA lam hruai tu te hi chu
an man lo thin ema kan bei sei ngam chia lo ni po in ke ni an thian te emo an then om kho veng te tal hian kan ngai sakan nga ya ni mangan na vor top kan ton hian chung ti a in henga te hian kan in ngat na sa jok thin si a tuna kan kal phung anga ngat phei hi chuan tuma kan in test du to lowanga first contact ho te po an in report du to lo mayang ti hi a hlawm em ani he in ngai sakna a hian mai chan kherangai lova anni point an bei sei hek lo call tu an nei lova kan call mai don ani kan lo tong trai pui don cheunia ti a message thon ringot ai hian kan o ka ngai an hriat hian an thla amuang jok dai ani min ngai ni ti chu hrelo ma se min ngai em a kan mangai na te kan thlak hlel na te kan du sak na te I hril mol molang u chu an tan chuan rimoi berani anga phurna asiamanga himna athlen bokang tumru na le huai sen na thar an na yanga an ril ru po lo hrisel to ang chu ril ru hrisel chuan thi central do tu sipai te ti punganga an ril ru le taksa te alo dam thuai mai do ani home quarantine po hi positive limthla ang thawani a kan ngai sak thei chuan a tha khopang min home quarantine chung khan ngai sakna awangin phone call voi ni le an na telli ka donga alom nge mai voksake ji khatman iptea a arenga man theilo ai chuan ngai sakna mai an tel khat chau po a hang tui jok hemi hnuwa tang hi chuan ka mel hriat home quarantine chung kwa tele damlo positive enkol na lama om te chu ka phone ta chat chata an lomin an thla amuan pha thin hle ani thilpek lampo bei tham hle thin ma se na chang ka hreve zela pumpui puarna ani mai ba ka thlamuan na akeng tel ti ka hretlat to ani he thil ti poimo tak hi mun ti na om zo fa te zong zong hian hria ila manghal bokila adu om hle ome mi hausa le re thei po angkhat vek kan ni ti hria in phone call mang nge in biala mai an tel khat chau mang po in thlamuan thinang che